Tirtute chibai ule tun tum video ah chuan horticulture fair June ni khat atanga ni thum awh tur neih mek video kan lo thlir ho anga ka video hi min lo like a min lo subscribe a a remchan dan anga min lo share turin ka rawn ngen a che u tunah hian chuan hnuaiah kan awm mek a hei pot zuar helaiah hian an intlar a helamah hianin plant health clinic te horticulture department store te a awm a hei duh duhin helaiah hian plant natna chungchang rawn theihin a awm. Tiang an thlir ho thuak thuak ang. In inhral tha em ni min lamah? Pangngai ni mai. Ruah te kha sur nasa sia tiraw tlai lamah khan. Kan hotute enkual ang an inhralh that hmel tlat an awm danah hian. E e lang tha ang lang tha ang aaa an lo la kal hlawm lo a nih hi thenkhat a la hma deuh hlek a zing mi tam la mi tam hmain kan la kual vel a nih hi aw aw i hrilh tha em ni min lamah aw in hrilh a har et rawh mi in la tam lo a. Kan ti kual ang e hei hi tu ta nge lo le kal lo a ni maw hei bawntawn bawntawn pawt an nia an ni ho hi nei nalh thei a nia a neitu nu hi a inhralh tha nge tha lo kan zawt ve hrim hrim teh ang eng nge in an ni min lamah hralh tha lutuk nuam thei tawp phawrh tih fel chu. Chu chiah chu tiraw a boruak hi nuam hrim hrim. Nia boruak dang hi phi nuam hrim hrim. Kha a man tin bel vel a ni maw? Aw man bel char char ngai. Kan kal kual vel ange a pangai an pawt hi chip chiar taka han tih lan chu har a an ni hi ihh. Aw chawnpuiah leh dawrpuiah an awm a in lo dawr thin dawn nia helaiah hian hei ramthar veng an nia marawi te hei a neitu nu hi buai lutuk sum chungchang a sawi mek aniang ani hi chu lun thei luih luih ania. Helaiah pawh hei plants enkawlna dam eh eng nge hei lei lam lei tha vel leh tools te chi hrang hrang an zuar chuan hei hi ruthi ramhlun tiraw ruthi dawr a nia ramhlun veng eh ani hi a neitu nu hi vawiin chu a buai deuh a rawn kal hman lo hei ka dawr. I plants tlem te ka keng chung lamah kan chho ang. VB Agri leh i pangpar te thlai te enkawlna damdawi chi hrang hrang an nei helaiah hian chuan hetah hian M_S Paradise Farm a neitute ka han ti lang hrim hrim ange chuan an ni hi. Zo organic luangmual heng pawh hi thlai leh pangpar enkawlna organic vek an ni heng ho hi chuan a chhakah kan chho leng a eh a pu te chu chawn ei lo em mawni tunah chuan ei ta der mai hei hi sacha in chi lampang maw. A tui hmel tawp nakinah ka rawn lei ang ei rep rep ah. Aw ka la i lo la kal si lo ni chin khan ni e hei c c hi sum a a ngah deuh tawh aniang a thu mai mai tawh ni sum sum tin khum hi te. Enkual ang detail tak chuan en a har. Saw laiah sawnin bamboo cell leh horti lama kan hotute ho an thu. La kual ang. A awm lo niin report kan dawng a. Dawn e, lang in lang vek ang. A chip chian lutuk a lak hi chu buaithlak a maw? Eh, i va neih nalh ve. Nia, mawi ve khawp e si. Umm. A pi pawh hi inhralh hnem tih hriat a nui danah hian. Aw, hei a thawl vek tawh alawm. Greenhouse tomato. Saw lam saw gate lam a nia, hetah hnung lam atangin ka tan ang. Leh thei chi hrang hrang leh thlai chi hrang hrang mai zawrh En kual zel ang. Tak zawrh a ni a. Tin, a kawtah mai hian pot chi hra, pot nalh tak. Chu an inhralh leh tawh. An inhralh tan hma thei a nia, ri nghal chur chur. E aw le aw le subscriber ho bye bye. Lo bye bye zel rawh u. Eheu a va nalh ve umm bye bye zel ang aw aw Lo subscribe vek rawh u. Lo subscribe vek rawh u umm i va nei nalh ve a khang te kha sial tawp a tiang neuh neuh ho. Pi Zuali. Pi Zual ni min a inhralh tha em? Hralh tha nang lei tur pawh kan thil. A ka awih lo i bag a puar tlat ni hi tlai ah te khan. Engmah kan hralh lo. Tunah hian Pi Zual kum engzat nge i nih tawh ang? Hei lo. Sawmriat leh sawmriat leh pasarih. Riat sarih maw? Aw riat riatna ka hmang dawn. Oi ha i taimak zia hi a nih khawi veng nge nih kha? Mission veng. Aw Mission veng Pi Zuali fair leh eh florist fair ah te horti fair ah te Pathian zara dam chuan a rawn tel ziah kan senior a nih hi a fak awm a nia. A nuam ve em alawm hetiang ang hotuten an buatsaih te hi a ropui sin. Ni chiah. Chu chu member ten zar kan chawm a maw? Heng te hi kan van nei sin lawm a lawmawm ka ti midang hian lawm na chang hian hria ngem aw te ka ti thin. Aw e kan lawm ang kan lawm vek ang tichuan a nih leh i pangpar hi maw in inchung zawl ah mi chin nge in kawt zawl vel. Ka kawt mai a ka kawt ah ka dah khawm mai mai a aw na tiang ah ka hmang. I tu leh i fate ho in an pui bawk cheng a tiraw. A pui tur an awm lo, mipa te an nia. A thiar vel ta lah te pawh. Nia, a thiar ah te chuan aw min pui e, tihian ka kal duh leh min hruai a, scooty hian maw a awl awl hian min hruai a, aw lamah min rawn lam leh a. Chu bak bak te chu awm chuang leh lem mipa lamah chuan maw. Kan thaw thei tawk a, a sang hnih chhung kan neih pawh hian hul lutuk inah awmin engmah kan. Chhuak nei nen a hlu ka ti lutuk hetiang ang. A pangpar hi i ngaina ve hrim hrim tih hriat alawm. Florist din hma pawh khan kum tam ka zuar tawh. Ee Pi Tlangdu hi ai pawh hian i senior zawk ang a, tunge upa zawk ang che u? A Pi Tlangdu hi ka ai nau hret. Ee a ni chu a ni hi kumin chu thei ta lo a, a dam loh na avang. A khawngaih thlak lutuk. Ka lung a leng lutuk a ti ti a ti. Lo inhralh teuh rawh aw, ka kal kual zel ang. He lamah hian keimah chu pangpar ka zuar ve tho, keimah channel atan youtube ah i lo i lang dawn nia. Aw. An nei nalh thei a nia an ni ho hi. Umm e a lian tha hle khang te kha en teh ih in lian pui tual zawl ah te han awm se mawi dawn lutuk lipstick i lo inhnawih em e i hnawih a sen sa a sen sa aw chuan oi helam a za a tam lutuk thlalak tur ka dawr ka nghah duh bawk si mahse ka lat kual duh bawk si in lo en lo ka hlau se hei sangpui aw e khai nei nalh vel lutuk hei inhralh dawn a nih hmel umm hei an ni hi chu a leitu te lampang an nih ka ring a nghak tu tho maw e e he lampang hi maw eee zawng chah chah lim aw aw lo in ro lo in ro heng te pawh hi chiang deuhin han lang se nia lo en ang ka hman veleh ka rawn upload ang. He lam hi thei tiak te an nia kal pah a lak ania hmanhmawh rilru deuh nen en a hrehawm em lo ang chu maw. Ani hi chu midum par nei nalh thin ania maw nalh lutuk mai nia nalh hawr hawr midum par hi chu lo mawi a ni hetah hian hei kala lily awi mawi lutuk heng te hi. Hei an inhralh mawlh mawlh mai a ni horti fair hi chu pui thei mup mup a nia. Lalte i hralh tha em? Lo bye bye rawh. Umm. Helamah hian hei mawi ka duh chi neuh neuh aw a mawi hlawm lutuk hei maikans te philodendron neon hei. Siam kha chu a tha ngai lo e. Chuvang chuan thui zawm hram hram ila, mahni line chin kha i peih loh hram hram turin kan han inten nawn leh a ni e. Nia, ka rawn en kual thuak thuak a nih hi. Lali, hralh tha em? Aw, in hralh tha e. Engzat vel nge i bag a puar in ka hria. Sing khat chu ka lei ve. E van ropui. Khu lai mi pawh khu bag a puar tlat. An sawi tha duh lo thin a. Khawi lai nge Lali thutna hei mi? E Lali hi nei nalh thei a nia. Sing khat sang nga ka ti. Oi mawi zia. Ei maw. Ka muan chawi kang thin teh. Ka mi tel lo hi hriam. Sing khat leh sang thum i foreign ah ka thawn sawm ka thawn tawh. E va va han turu ve sawm ka thawn tawh maw. Chuan hei sing khat sing khat sang nga ka tia. E kha hei a bul te kha maw a tha tawh lutuk zam chho tir chak awm tawh a nih kha. Ka la sa tawh che. An buai lutuk heng ho hi chu biak chi pawh an ni lo an. Hello. Ui. In hrilh tha em? Eh, in hrilh tha lo. In hrilh har lutuk. In hrilh that ka ring hei lan ching a veng. Hei ani hi tiang lampang hi a zuar a. Ching a veng ho hi pangpar hi kan uar vak lo nge mawni kan tlem riau mai a. Tan lak kan ngai a ni. Mison veng ho hi kan tluk lo tlat. Hei RS hi ani hi a hrilh tha em? Kan zawt lawk ang. A kan hralh tha ve viau chu ni mai a nimin lamah chuan amaherawh chu hawr ti fer tih takah hei vairam nazari ami an rawn ti nasa mai a hei hianin pangpar chu min lan a nih hrih hi. Lo inhralh teuh rawh aw. Awle awle. Thei chiak vel a hit tlat a thei chiak vel hi a tam. Hralh tha em? Kan en kual zel ang e aw. Hei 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 lam hi main gate a nia main gate ah khan ti hianin hei thei ehh dawnfawh lamzawl lamzawl dawnfawh an nih hi an ni ho hi ti hian a pum bakah a mal a ei theih turin ti hian an zuar bawk. Partei hralh tha em? Partei te hi model model veng nge kha mission veng thlang aw hei a nei nalh a nia ani pawh hi. Ama tluangi ramthar veng ei thei hai kei pawh ka lei ve ang nakinah aw lulum a la lum vat vat hei va nei nalh ve nimin lamah te eng nge i an umm tlai lamah khan ruah kha a sur ta bawk sia. Nia sur nasa em i ka awmna te hi kawi ve. Kan puang law law teh ang che. Hei uparte i chanmari west dawr ania amah hi kalsawn a nih hi. Ta tang hian tian a chhuk thlak thei ta hnuai lampang an hnuai lampang chhuk na ania tikhan khati chin kha ni hrih se thei leh nakin deuhah video hi ka rawn tih chhunzawm leh dawn nia.